Thawhlehni Juni somthum Korinth khawpui Tirh te bung som pariat chang khat atanga chang thum Korinth thon khat bunga chang ko atanga chang som pakhat le Korinth thon khat bung riat chang li te hi chiala heng chang te atang hian Korinth khawpuya cheng te sum le pai din mun anril ru su thlek le ansa khonun eng tenge hriat thei kan nei Tirh te bung som pariat chang khat atanga chang thum chung thil nuwa chuan Paula chu atheni khuaah ata chu chhuak ka Korinth khuaah akal ta a tin aming akuila juda pakhata mu a chumi chu ponto rama piang ani a Claudian juda zong rom khuaah ta chwa thu ape ka wangin awmpui priest kilinen Italy ramata local him ani a tin Paula chu chumi te hnênah chuan a thleng ta a an na thawang thok ani awangin an ma ni a hrona an hnênah a thok ve thina an na thaw chu puan in siam ani a Korinth thon khat bunga chang ko atanga chang som pakhat ka le khathona khan in ngai mangte pol lo turin in hnênah ka jak kha he khowela in ngai mangte emo du am le lebru te emo milem betu te emo hi zong Paul hau lo tur ti kanilave chu tiang ni sela chuan khowela ta kal chwa nge tur in ni don sia tu nai ro chuan tu po una ming pu si in ngai mang mi emo mi du a emo mi lembe mi emo hau mang mi emo zurui mang mi emo lebru mi emo ni sela Paul lo turin in hnênah ka ja ka ni mi chu tiang hnênah chuan ei po ei lo turin Korinth thon khat bung riat chang li chu ti chuan milem te laka in thoi na thil ei konga zong khowela hian milem reng chu engma ani lo ja pakhat chau lo chu pathian dang reng an om lo ja chu kan thia Korinth hi manlai khowela khawpui poimo tak pakhat ania sumdon dalama an muingil em awangin kumja somli paruk BC khan rom hovin hnein an chu chheveka ma se kum somli pali BC khan Julius Caesaran Roman colony atan adin thar le ta chu Korinth Julius Caesaran adin thar le tak chu thuthlung thara kan mu hi ani Paula Rawngbâwl hun lai vel khan atheni khawpui elpui ber pakhat ania atheni akhum na lai po kong tam tak awm nge Korinth khawpui hian longchol na mun poimo tak pani aneya chung te chuan sumdong te tan kong zau tak honsakin mipui te tan po thil leile sharvel ol sampha hle Paula Rawngbâwlna atana Korinth athlan chan po hi khawpui poimo tak ani wangle a omna mun afu em wang ani Paula hi chanchin tha the dar theina kongrem chang tak honsak ania Korinth khawpuya hian kaushan adin thei ani nga chuan khovel mun sanga adar thuai don ti achiang reng mai Ellen G. White Sketches from the Life of Paul phek za som ko apakwa chuba ka sumdon na mun pui ani na hi Paula tan po ma ni intum chop ni a ol sampha sot don bok a chanchin tha shil pain puan in asia manga chung te chu shalin amamo zual pui chu aposuk zel theyang Tirh te bung som pare chang ni le chang thum tin aming akuila juda pakhata mu a chumi chu ponto rama piang ani a Claudian juda zong rom khuaah ta chwa thu ape ka wangin awmpui priest kilinen Italy ramata local him ani a tin Paula chu chumi te hnênah chuan a thleng ta a an na thawang thok ani awangin an ma ni a hrona an hnênah a thok ve thina an na thaw chu puan in siam ani a thil chiang chu hetiang khawpui lian le hausa boxia chanchin tha hril na tho chu a hau tak em dona har san de sang ma chon tur po atam hleang Korinth khawpui hi sa kho sang betu te phone khom na mun ania rom ho pathian Apollo te atheni te le Aphrodite te chi bebuk na atana an sak bekin moi tak omin ai gupta mi te pathian Serapis te Isis betu te po anom treu bok chutianga sa kho sang in pol sop na mun chu ani ba kha pipat me chiat na man konga an thiang zaw em awangin khovel hriat an hlo hle boka Greek mi chanchin ziak tu ming thang tak Strabo achuan Korinth kho om Aphrodite bekina ama chi bebuk na tura meiche inzuar sang khazet anom thin thu asoi athil soi hi mithiam tam tak chuan oi lovin athini khuaa mi ten Korinth khuaa an awanga an pu ming chiat na mai nia an ngai saka engpo chu lo ni se ma sang khowela khan sa kho mun thiang lima no chu zote khoi kho mi chu an thil chin than tak ani ve shim ti kan ria chu wang chuan Korinth khawpuya po hian mun dang ang thavin mipat me chiat na man kholo na alwar le ti achianga
milem biak na le diglo taka mi pat me chet na man kha anni tin nuna betat ani awangin chumi chungchang soina chu Korinth Khuaa mite hnênah Paula le khathon pahnia te po hian kan hutam hle reng ani Paula hian milem be mi te le mi pat me chet na mangkona thiang zau tak tak te chen na khawpui Korinth chanchin thashil na athok ania a hau tak le ang ti po arinom kan tunlai khovel nun dana hian chanchin thashil dana tur dal thei eng thil te nge om chungte chu eng tinge kan hne theyang Korinth khawpui nun le kan tunlai khawpui nun hian danglamna aneem ani chuan eng tianga danglamna sa nge ani